Le hei uifawm titi enge uifawm hnung leh hma nei lo a lu tang chiah hnung leh hma nei tih a mak khawp mai a hnung lampang pawh a hma tawh teh han comment teh eng anga insiam nge hna atanga insiam ang deuh mai te hian i ngai nge hna a insiam nge hna a chang leh zawk dawn ni e nge hna atanga rawn chhuak pawh hriat loh hei he lampang pawh hi a chuti tho. Khimaw khaw kha a letling zawng nge a dik zawng? Chu chu lo a lu atang hei hei a lu atang kha chuan hei tukhum a nih avangin ti hi chuan tukhum tak a ni. Hei tukhum vilik ri veu a nei a, a chhuang chhuang tuar. Uifawm satliah chu ni lo. Ni lo chu chu lo a mak ka ti reuh tlat ang aw. A letling zawng hi dah chhin ta ila. Amah hi maw? Aw kan tuai leh chin aw. Kan zangthal teh le thianpa le. Kan tina dawn miah lo che nia. Hei a hnah reuh ve. A thlawk ve thei ni. A thlawk tlat mai a. A va mak em aw hei a chhuang tuar hi a sei riau mai a chhuang hi chhuang tuar an tih na a tukhum a tukhum sam a ki nge ni dawn ni. A mak hle mai a, ngawi teh hi a lehlam hi kan en sak lawk ang che aw hei ih han en ula a hnah khawp mai a kawm tlat a mah hi mahse science a science lam pang atanga thlir chuan heng hi hnah atanga insiam a nih loh zia an sawi thei leh tho in ka ring a amaherawhchu han en mai chuan an hnah riau a ni han en mah teh u. A lak pawh ka la fuh hlei thei hleinem le khawih hi khawih chak vak miah lo hi tiang thil mak danglam deuh hi chu mak em em mai lam hi kan tina dawn lova khuan ti khuan a chiang hna ang lutuk ti khuan en teh u hna atanga insiam nge niang a hna atanga insiam ni lem loin. A nunna atan hnah kha a lo ring ve nge ning tih te pawh awl tak a nia. Na thenah chuan hmana ka nu run hunah chuan tiang deuh hi a hnah nen la inzawm vek te kha a awm a, a mak reuh khawp mai. Umm eng eng rannung tak ni maw? Uifawm chuan i bawk si lo va, a ngaihna ka hre lo a ni. Uifawm chu hei a chek tu a bawp ang kha a awm miah lo. Chiang leh zual ang mak thil eng ang chang ka hmuh tawh aiin mak danglam na chu hei a chhip a ki kan ti dawn nge hei hi a sei em em mai a ni mak khawp mai hei kan duh a vang khawp ang thil dang tiang deuh hi chu ka hmu fo mahse tiang taka a ki sei hi a ki ti ve mai ang ka la hmu lo a ni hetah hian kan dah chhin ang a. Enge an a hmuh thei em aw e a fiah lo deuh dawn tlat mai a hnaih lutuk chuan. Chuan a letling zawng khan an dah leh chhin ta lawk ila aw khu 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 hnah nen khuan a danglam na a tam lo khawp mai mak deuh a ni hei hi thil mak deuh a ni nia mithiam an sawi fiah thei an awm ang a a science lam atang chuan hei hi chu sawi fiah dan a awm ngei ang le hnah atanga chang a nih ngawt loh dan sawi fiah dan a awm ngei ang mithiam zawk ten an hre tur a ngai ang. Teh thla deuh atang ten kan ti chhin anga. Nia hei hnah hnah ran nung rawn en ve rawh. Rawn en chhin teh. Hnah ran nung. Hnah ran nung hi a mak reuh tiraw. Lo ui fawm ang chi ni. Ui fawm chu ni si lo. Ui fawm chu ni si a chek a chehna ang kha a awm tur a nia. Hei a letling zawng an ta maw? Hei a pangah chuan tikhawn ta hi khi khi dir kan ti dawn nge ni a nei veu leh nghal a. Hei chu mak lo zawk a ni. Hnah ang deuh hei tian khawr si a ke pawh nei lo hian hnah te kal zet zet hi a awm asin. Le chu chu la mak leh zual tih chu. Hei makna chu a thlik thli dir ka ti mai a, a ki upa chuan thlik thli dir an ti mah awm asin mawle ting khu.